clear tu te in zawa in chibai vak ule video thar neng kan lo le la ta tun chuma chuan in Zaipawl chi sang sang ka ni Zaipawl sang sang te chet nuihzatthlak na le limom tak taka tumlo dewa an chet sulang chi te kha kan en ho do na ni clear tu te ka channel a hian khongai te kim no subscribe tur le e video lo share turin kan yan bok chau ni ole thu tam soi to le ni lo en hwa lang apakhat na chuan hei hi ni he caption an la sakhin ang lo ni ani o mai ta ke nga ting heti aw wak ani dit zo ka mi o ka tia ani thei don mi le minang an dan ne nai mi lo tlat mai khoi ko san tak ne mo Zaipawl la hen mak deuh chu tumwang ni mi alowa ma ni hei pian pui na kan sak kan style hi om ve hi ai nang lo thei khop mai chuan he thil hi ni tun sang yang ka ena pia yang kan nui lo thei lo kan nui he ai ti mo asan ju ka thiam ching to ba din moni nui lak lo to chuan na mo ai Insum thei lo ra ơn rồi Panina cho nên này chili bốn turu cái tỷ lệ to he anh cái tiếng anh á kinh nghe ni anh vang nghe abula hiền bo tan pen thil in mil lo lik tuk pani om du na ni anh nghe ni tiếng đâm như rồng khen le cái gì khang ai tuổi anh lớn về trên đâu ada tua chuan lung pho ko ran papalai Zaipawl thlawt ki da thave te nga posol hi mo even lang thau e mem dul kiar pa sual thiap I bula ding hi ka sangai mi alo in lang na camera thawak lo nge ni shit idar ai dia kumu palam to khoi thiam lo deuh hi nom ve a social media rong khoi ve anh con ngưỡng nuihzatthlak do an sual thiam han sil that ve mai lang thau ve ti sa hola hei chu anh nghe om zia anh vai nghe mau kora hak karing dan mai chuan an pasal nei ni a hian Zaipawl khan hlang rin do na Zaipawl member rin siya nga sai ve po ni may thay ni ma sa laklo kati may tiyang MMA chuan ni ni MMA chuan na mahizay lo sila ma se ka shelo anin pe kan zai du pa chuan na poi na mem bok re chong lo ma se a boy mai meng mo lo mo ti te ka lo ngai tua ka shelo le chuan hi UPC de khan khong ite ken lo ho lo sam do ka gen chewa I an bi gin chung a Zaipawl zalain uiron luta Petre tu sa khop mai ui fan phim koran ngai ni chon hei po UPC Zaipawl tong shiat lo aron zai aron tho zewani engei ngai dan amu si tang zom khasan ron comment lo ta wala Tun he thil po Presbyterian lamani kan ring ngota Uarfal làm đàn style anh rem anh mil thô lâu đi lớn chiang tiểu
adot tua chuan heu le Zaipawl video shooting an nei lai ni ka dega khai a lak lo pa ni thlan lo la chat sak chat le nga la khoi Zaipawl nga ning le thili chu history siam ani chuan hemi te ka khongai lutuk an duai man an kawa an lo in ring man si lova ka sia thiam pui top lo en chiang ro pom ni selam lo thiam mai ula kan in rin mai ming ko wa ti hian non lut pop pop kan conductor hi khoi age lo va bo man ni he bo man ni he asa ho win min no lut rock rock boxia kam boy der ni hi bilo thiam mai don ne chuan hei Zaipawl rep in shangain common lo khop mai Zaipawl rep in mil chia lo ka ti lo ne ke chu Zaipawl rep hi awan po wanga ati om chuan ni hial mai thei ni chuan he thili lom kang nei angai om tur chumo hallelujah ti satu ka tan hianin nuihzatthlak ni phei chuanin a hre om duang cha salfan lo vai pakhat an chi bai lo buk thu le thil le chu kai na pia kala nui lo thei lo ni ola thir tu teng po ni se lo him puya ni lo lom ve ngai kan bai sei ve ngota khongai takin lo subscribe tur kan nge le teng cheu video ko ran da fo do na ka channel hi khongai takin mi lo chang ve rang ulo youtuber kan tam to a chuwang chuan min lo hre chuak ve sam ton kan nge cheu ni la tum dan chuan mang thari ka phodole i mula tho kan tum ton nia